Magpie zai hmuh tur vang em em mai a, Doordarshan-in DD-in an rawn dah chhuak hlawl mai a, lawmawm tin a lung lenpui chu tlem a kum upa deuh fe nih a ngai ta, ngai ve ta der mai hei kum sanghnih sanghnih pakhat chho velah Zoram mipuite Zoram Rimawi khawvel Mizo Mizote rimawi khawvelah sanghnih sanghnih pakhat chho vel khanin ka hriatah khan a rawn lar em em mai a. Hei ka hriat dan chuanin anni hi a thenin mual an liam a, a thenin tuipui ral lamah pasal fanau awiin hun an hmang tawh niin ka hria. Hemi an rawn lar vang lai kha kan sipai tan lai nia duangin kan ngaithla ve thei lo amaherawh chu lar ta ngang kha chu engtin ten emawni khan mp3 khan kan nei a kan ngaithla nasa thei em em a ni engpawh nise ngaithla phawt ang. An vocalist aw te hi common lo a a nalh. Doordarshan studio pawh hi umm la hmanlai viau a ni hei mau nen engtin te emaw a inchei mai mai lai kha ania rei ta viau mai kum 24 hnih nga tih bawr vel liam chho tawh a nia amah erawh chu ka bengah chuan a la mawi reng a a la nalh reng a tin an vocalist te hi a aw hi hei nawt chang a nawrah hianin a aw hi a nalh kha tia ro hul deuh tiang te hianin ro hul deuh si hianin a rawn vawrh lel a rawn vawrh lep lep zel a nawt sang hi tiangah te hian a aw hi nalh ka ti em em a ni hei an lar vang lai tak tak kha a rei tawh a chuvang chuanin Duh ang khanin media kha chak lo hei an video te hi youtube ah te hian kan zawng kan zawng kan hmu lei thei lo hmuh tur hi vang em em mai a vawikhat chu vanapa hall ah sawn ka en fuh a umm kelawng nen zai lam ter ter kha ka mitthla a lo lang a a hmuhnawm em em mai a ni amah te hi confi thei em em leh nghal a che hi. Hei a lawm a lawmawm. Umm. An ni pawn VCR an convert a nia e chuvang chuan rei tak a ni tawh a. Lawkin lawkin a lunglen thlak em a ni khi sound system an dah chhuah ho an pho chhuah hrim hrim ang pawh hi a rei tawh tih hi hriat em em a ni a hmanlai raih hlawm mai a. Combo tlemin a zia awm deuh a, a bak hi chu engkim hi hmanlai em em mai lu hei lung a ti leng em em mai a ni. Khing lai hun vela rimawi huang chhung rimawi khawvela lo awm tawh tan kha chuanin lung a ti leng a hun a hun leh khatiang lai ang vel han ngaih tawh khan lung hi ti leng em em mai a ni. An sound box reng reng pawh khi ah a lunglen thlak hle mai drums te khi. BCM tih vel ni awm a ni. A luh hma hian hei an ni hi Shillong lampang product niin ka hria ka chiang chiah lo a Magpie hi khati hun lai khan media a chak lo a print media a ni mai a khang khan keini awmna nen chanchin bu kha hmuh hleih theih ang chi kha a ni lo bawk nen khanin buaithlak em em mai a tiang bawr vel kha nia rei thawkhat tawh em em mai ni. An ti chho nek nek a umm phone tlem a an rawn eng emaw deuh hnu khanin tiangah te pawh an la lar chho a Aizawl ah thian ten computer an lo neih tawh hnu angah te pawh khanin kan en kan en a video an music video kha ngatinge aw youtube lamah hian awm lo a hmuh tur hi vang em em mai a an zai ho hi. Ka ti e drums chu ka lo ring dik a nih khi BCM a ni tak tak umm khatiang kha nia ka hei tun hnuah nimin lawkah Doordarshan hian rawn dah chhuak a keimah chuan a hlu ka ti em em mai a heng hun lai chhoah chuanin rock band ang chi khatiang rock anga kalah chuanin hmeichhe vocalist nei hmasa ber hi an ni hial lo maw ka tia ka hriat sual chuan comment section ah khan min lo sawi sak ula in lo hriat chuan khatiang te khan an a ngaih an mahni te hi ngainat awm phian a an music kal dan a an music kal phung ah pawh kha a common lo a ni mizo mizo te rimawi khawvela music kal phung rawn her beh rawn her bawi tu kha a ni ve a mi kal loh dan deuh te khanin rawn lar chhuak chho ve tlat mai ni chu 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 an ropui em em na pakhat pawh a nia tin an vocalist hi sawi tawh ang khan. a aw amah te hi ka duh em em thin a ni ka la duh reng mai. Umm, amah hi nu lian vak lo nangin a aw hi a chak phian a, a aw hi ka sawi tawh ang a nawt sangah hianin a han ngam phian zel bawk a, chu chu a zai ngaihthlak ti nuam em em tu hi a ni pakhat a, tin dawhsanah Confi deuha han lam kual tar tar che kual tar tar kan neih hmasak te zinga mi kha a ni hrim hrim bawk a, hei hi a hlut awm hrim hrim a amah hi. Hei tunah hianin khutah tuipui ralah pasal a nei an tia vawikhat na reng reng hi chu ah rawn ti leh huk se tih te hi chu rilru a awm a, marawh chu nia thenin mual an liam tawh a engtin nge niang aw tih te rilru a awm a thil buai thlak tak chu a ni tawh dawn a, marawh chu nia anmahni ngaisang te anmahni lo duk em em thin te kan la kat nuk mai chung ho tan chuan Eng emawni tak hi chuanin rawn lang leh hlawl se tih hi chu rilru a awm vawng vawng thin a ni. Hei Doordarshan hi tunlai an channel hi a hmuhnawm em em ta mai a, YouTube ah tin chumi piah lamah TV ah pawh a hmuhnawm em em mai a, a en. A en tlak ti ila kan tawng sual em lo ang chu. A hma kha chuan vai zai leh eng emaw hei North East a keinina kan hmuh chak em em ni lem lo ang chi ho te te ti teh ang tawng mawi lo ni lo se. Khatiang kha tam em em mai a Mizo program kha a tlem a ni. Tunah hi chuan hei Mizo program te an rawn ti lian ta an rawn vaw lian ta a khut lampang atangin an hotute lampang atangin central lam te an rawn phal a tikhan An rawn ti lian a, kan zai mite tan te leh eng eng emaw tan hianin dawhsan a rawn siam ta neuh neuh a, a hlu khawp mai. Hei description hi link ka dah a tah khan in lo va en ang a, Doordarshan pawh hi DD pawh hi lo va subscribe ve ngei ngei ro, a man hla lutuk tawh a nia, hmanlai ang kha a ni tawh miah lo, hun hman nuam vek ule.